ole ka chanela ka lo lom le ve ka cheu tun tuma chuan movie mu nom tak mai kum sang ni som pahnia ti chua thu tor dai ti chu kan thlir ho ve le thung don ani zan khat chu college sirlai rual ho hian party an lo neya chu ta chuan thian ho hi kal ve in Chris le abial nu chema Paul le abial nu Eleanor te an ni chu ti lai chuan drugs dealer Luke hian ron zom ve in Adam doi chu Paul le Chris te aron si mu zeu chema Paul ulam na sa hle in mi pa te pahnih po an ni chiai to mai nakina chuan ngoi choi ve lampang Felix chu lo lang ve lolin Felix hian chema chu lo star ru ve thei hle bok chutia chema athlir dau lai chu drug dealer Luke khan lo mu ve reng chu ni in Felix chu chema va pan vat turin lo shil ma se Felix chu an bial pa anei ti a hriat wangin alo tu bik chi alo chuti chungpon Luke chuan ti lui zelin Felix chu a confuse sot theinan rui chem theina chu pe ve ta a nakina chuan Paul le Eleanor te chuan hun hlim om bik riau an lo mang du na ma se an tran ma hawin Paul chu a rui em wangin da chat thladai a bial nu chuan ala beng shep zui lelama Felix pon huaina an ti ve ta ka chuan ngampa ve ta dewin jema chu avapan ta nge ya in date puya va som deu topin ma se chema chuan thupot turin alo ti chuan ti dunin ta chuan chema chuan chianang chawa en thu le midang thatak ala mu ve mai tur thu te alo shil bok chutia thiam taka chema in Felix nar lai chu in chunga tang Eleanor khan alo mu ve reng ni in engkim alo she ve veka chumi nuwa Eleanor chu ron chukin midang chu thu tor der game khel puya chuan ron som vele a game chu khel chanin botol chuan Felix chu akok tawa mai rang takin thu ta thlang wat Eleanor chuan phur fashion ron sotin zanina local te zinga hian tunge imut pui chak berte in mei nei deu chuan a zot deu khera lekha chu pe in amut pui chak berne na hlan chhong turin tingal bok chu vele Felix chuan chema chu peta chatin midang chu an lo u deuh lai ma se chema bial pa Chris ero alo lom te vak lo Felix chunga chuan thin rim hle in Felix po chuan alo nam sona alet le lama kutuma dong ve hlak ti chuan Felix chu mai hup deuh chon atlan chuakin chema pon Chris che dana wang chuan alo zil ve hlak bok pon lama chuan Felix lo thu in tu emo hian a ron pan ti po kan hmu thei ani thakhat velan liam le chuan Felix birthday ania Felix te chena lampanin birthday lom turin an tlan mek ani Chris le Luke chu lo ti ve molin Chris chuan chema nen anin then to baka anin then chana chuan Felix chu alo mo pu titia a birthday party chim ve an tum chan po Felix te chung kwa chu ho satak lo ni in party po abon viawan rin wang ani midang Paul chema le Eleanor te chu motor shana local ve bokin Felix chu chung ko ho satak atanga chor chuak ti reng an lo shengai lo abikin Eleanor phei chu apa company ta cheta bok nen an bengalo ver fal hle atopa Felix te chen na chu va thleng thei ta shamin hun rei tak in mutolo ang mai chuan an hanin kwa le ri nakina chuan putar pakhat wood bridge chu lo lang ve in Felix a birthday party chu ram hnuailama intea manani tur thu aron shila chirdiaga tam em wangin ke a kalafin thak zok thu a shil bok ti chuan in te lampana an han kalwang wang nuwa an va thleng ve ta a ta chuan mi papakhat mel thale pa ve tak Justin chu lo chuakin an thian ho chu alo welcome thle Felix a u ani thu aron shil nuwa in chung lama asom lut le hloma in chung an han lu nu chuan
Justin chuan Felix chu chile lama a flight ti tlai ani wanga aron tlai tur thu alo shila. Felix tan chuan surprise party ani tur thu a shil bok. Tuna chuan Felix bera tlai don ta ka wangin anni pon an program an postpone ve mai ngai ta a. Mase Justin chuan an lo lom zia entirnan in tur le ei tur chi sang sang te chu alo hluia. Zan po riak ve ngal mai turin som le zel. Chumi zan chun an zavaya in kom hlimin Jema le Eleanor po Justin zuna chuan an lo tuiral lo chau. Justin po chuan sipeya a chanchin thu te lo shil ve pokin. Chumi hnuwa Chris le Jema te chu an tun ma chanchin te aron so deuh thut. Chute aron so big awang chuan Chris chuan Justin chu Jema ngai na big riawa puin. Mase Justin chuan kei nilovin ka unaw pa du so ngania. Kei ma a chuan atlana lem lo tina lo chang. Chumi hnuwa Justin chuan meichia te pahnih chu a fel zealan tirnan ava pe thiam vel hlea. Anuam ti chu a meichia te pahnih hlei an ni. Nakin dewa chuan Justin chuan truth or dare game khelpuya som hlomin. Botolan han tuai vir chuan Eleanor chu kok ta chat mai. Rang takin dare atlangvat. Chu vele Chris chuan Jema nena infop tura te in shena telmap lo chuan Eleanor le Jema chuan an ti ve mai. Chu chuan mi pa te po lo ti phur sot le. Paul chuan Chris nena ti dun vea te chuan aron fiam thu puya. Mase Justin chuan alo pot chat vat. Chumi hnuwa botol chu han tuai vir le ta mepin. Jema zona chuan a ding le ta chat. Chut chu thlang vatin. Chris chuan an inkara that thei arin le rin lo zot ngala. Mase Jema chuan a kianga oma pe to lo thu lo shil deuh mak. Ti chuan botol an han tuai vir le chuan Justin chuan ma zona tak lo von dingin chu ta thlang ve ngala. Tuman zona an zo ma hawin aron tong ta mia mai. Felix chu chilea a om lo thu soin. Tuna kan om na intea nge hian ama nun na ala ani. Ti te chuan aron soi ta mai. Atir chuan a fiam thu mai emoti in. Mase aron soi bel zel ta ka chuan thu dik nge ya soi ti an thiam ta a. Chumi hnuwa Paul chuan Felix om to silo chuan engwanga chutlai hmuna an som chan chu thiam lo le in. Justin chu a zot ngal vat. Justin chuan a unaw pa chunga thil thleng le amo phurtu chu an ma ni thu sia se ati thuina ron chang ta nol mai. Chu baka Justin hian khati chung zong khan silai lo pai ru reng hi alo ni. Ti chuan postcard hi ron phorin Felix in ti hlum nia a ipteya a char thu aron soya. Ta chuan in mu sit na le in diriam na thu te alo in sia ka ni. Chu ta tang chuan Felix thi chan bera chuan an thian ho chu aring hlil ngal bur. An boruak a pa ngai zan to lo awang chuan an om chu nuam chia to lovin in te chu chua san an han tuma. Chris chu chua an tum chuan Justin chu na lo dal tlat. Ti chuan Chris chuan han nek chuai tumin mase Justin chu alo in bum hnuwa. Chris chu kut thakalo hnoi hlak. Eleanor po chuan botola lo vuak tum ve bokin mase Justin chuan alo beng let top mai. Chumi hnuwa asilai chu ron phorin midang zong chu atin ngala. Athu tak zia tilan nan pola ke a chuan ka sak nge. Liuk chu cher lavat turate in a hlau em wang chuan liuk pon a thu lo zom tha hle a. Chuti lai chuan Paul chuan thu nei tu te lam biak lo tumin mase Justin chuan alo man chu ni in Paul kut chu aron kap dar le ta pop mai. Chumi hnu chuan Justin chuan liuk chu ami man te thil zong lak saka bom chunga khar nan tlat turin a tinghal bok. Ti chuan an pali chuan phuar hlom ta fekin postcard thon tu a hriat chua ma chu a chua lo tur thua soi ta piep mai. An thian ho po chuan an thon lo thu le a thon tu po an hriat lo thuan lo soi lai laya. Mase Justin chuan a oi lo bura wang chuan lo in ngai tua tura te in liuk nen chuan an chuak dun ta a.
pona chuan Justin chuan Luke chu athona ni le ni lo chu zotin ma se Luke chuan Felix chu achian thabera ni wanga chu tianga ti ngai reng lo tur thui na lo chang soizomin khaminia Felix ne na draksa sal thule nuam ti takin omse ati wang chawani thuaron soya Justin po chu draksa wang chu na lo lomte chiam lo ma se tu na tan chuan na da thari phot ti chuan Luke ne na chuan a thlak taka che ti tum chuan a poiso kang tia vo ngalin lek chuan dek po tingam lo in chung lama polo in hial ve lai lain postcard thon tua te chuan an in ring hlel hlom tham maya chumi nuwa pol chuan an in hauna chu du tok ri phot tura te in chuadan kong zon chu an tum masak zok turani thu aron soile chema chu manro omna anai berwanga acher tol tir shet tura te in ma se chu ti atina lama chema chu atluta rup mai athom shia in Justin po atlan lut vat chema lo let bal chu mu in atung thole ngala chuti lai chuan Paul chuan tu man postcard an thon lo thule chua mai turin Justin chu alo ngen ve lom bok ma se Justin chuan aril ru ala so son chuang lo athon tu anin puan huna midang song ka chuang ti chuan ron shila anin puang lo ani ero chuan chut order game chu adan lo ang deu leka an khel chun zo mangai don thung chumi nuwa tuma anin puan du lo awangin Justin chuan botol chu an tuai virle tap papa ti chuan chema zo na tak chuan dingin lau ti hriat tak chuan thu ta ron thlang chu vele Justin chuan postcard thon tu tura arin ber chu zotin chema chuan a hriat lo thuina lo changa ma se Justin chana du ang nilovin chema chu abeng hoi sia mai chema pon hlo em wang chuan Chris ming chu asoi taringot chema chana chu midang chuan lo thop nga le in Chris chuan Felix a huat thei le thu te an ron soina sa hle a chumi nuwa Chris chuan ani lo zia fin fi anan postcard a date chu zot ngal chukin Justin chuan September ni sari ani thu shilin London atanga thon ani thu a shil ngal bok chu vele Chris chuan chuti lai chuan Spain na a omdai thu aron soina sa hle a ma se chuan ala min so lo ani ma na Eleanor chuan midang po athon tir thei thu ala ron soi ta changa chumi nu phei chuan an borok chu so sang ta hle in anin nia le ta lai mai khap dai nan Justin chuan silayan met puak chuaya thom po are ngal chap ti chuan game chu khel chun zom le in Chris chu akok ve thunga Chris chuan Justin tumdan po shelok map lo chuan deran thlang ve thor ti chuan der na tur man ruala tura Justin a kalson zok lanin Luke chu phel turin an lo tivat ma se Luke ero chuan thian chan thi ngam kan ti angka lo nei fak lo nge ni angam tat lo nakin dewa chuan Justin chu a khol thil acid test tia minga phua chu rondor chuakin chumi nuwa chema amana pipe chu aka a awa ngal ti chuan ron soi fia in container pahnia pakhat zok hi tuyania pakhat zok hi acid ani Christy tur chu chema ka alu tur chu acid nge tuiti chu uluk taka athana ngai don ma se Christian a khel do lo thu lo shil chuan Justin chuan lo chang vatin chema ka a acid zo ka thun ngal tur thuina vo ta piep mai du thlan tur danga van em wang chuan Christian veilama mi zok chu thlangin vanai thlak takin tui zo ka lo ni hlo chema po him ta sham ti chuan game chu khel le in botol chuan Justin chu akok ve thunga thu ta thlang ngal vat chu vele chema chuan heti ati chana lo zota Justin chuan Felix khum kianga an mani thala ka mu tel thuron soin arin hel zual tir le thuaron soi bok chumi nuwa botol chu han tuai virle ta mepin Eleanor chu akok le ta chat thut lo thlang ve bokin Justin chuan adot lea acid test machon tura adu thlang turin alote
Eleanor chuan tuma thlang du lovin ma se a thlang lo ani chuan ama ani tur thu Justin in an hril chuan Chris bok chu a thlang vele ti chuan Justin chu in puat cha ngalin chuti lai chuan Christian postcard thon tu chu ama nge ani thu aron soita a Spain akal ma a anu thon tura ati thu aron soi bok ama ero chu Justin chuan a him tu wanga soi mai ani ti chu lo man thiam rang hle in pipe chu aka a an vo aveta a chuta a thian pa she om tor lai chu mu theilovin Paul chu aron tong chuak veta Felix chu mi maksak takani thule Khamizana Eleanor nen an chedun lai Felix in a mu thuba ka Felix chu ge yani thule thian po anei lo thuaron soi veta mia mai Athushia chun Justin chu lo ti thin ur hle in Paul chu container adu zog thlang turina ti vele Paul chon she tak chunga aveilam zog chu thlangin mase tun tuma ero acid zo kalone ti chuan acid chu Chrisaka a lutin ti sende chu aron chuak bor mai chuti lai chuan chema chuan chutia ati chan chu lo zot non le in Justin chuan a u nau pa za omna hum him na ni thua lo shil ve bok chumi nuwa game chu khel chun zom le tumin chuti lai chuan tlangwal pakhat John si chuan kongka aron kika chu pa chu liuka drug dealer lo ni nge Justin chuan liuk chu pa not kiang vat turin a lo ti ve bok ti chuan liuk chuan John si chu kalson vat tura shilin mase John si chuan a lo du bik lo liuk chu party phal ve lawa te chuan a lo pulet hiala chuti lai chuan Justin poron chuak ve in John si nokian aron tum chuan a kalson du chuang lo Justin in an nor deuh hleka wang chuan John si chuan a paper spray mang chuan aron spray ta mia mai chumi hnuwa anin ti buai chun zom ngal bok chuti mek lain in chung lama chema chuan an phorna chu alo phel thei hlo mai le Eleanor chuan chema chu an savaya phelna huna omlo wanga tlan che tur le puina zong vat turin alo ti ve ngal pondama po Justin chuan John si chu lo hne thein ari nom sialan tirnan Luke chu kap turin an tia ti chuan Justin chuan silai chu han tuai vir pepin silai mu pathum chau a om thu a hril tel bok chumi hnuwa silai chu Luke pe in idu chuan keima min volet nan po I mang theyang ti te chuan al hril le zel ma se chu tia atia a hlo cham le si chuan an vaya atha vek tur thu Luke hril bok ani ti chuan Luke chuan Justin chu hlau zokin John si chu akap lumta a chu tiang thilan ti awang chuan Luke chu akhur thei hial Justin ero chuan na thatak a tho thu alo hril luama Luke an silai pe kiran tumpo chuan arin to awangin kol turati in Justin ta chung kwa chu dan chunga leng an ni mewa wang chuan ngai that lo na vak tura om heklo chumi hnu dewa in chung lama lut le in ma se chema chu alo om ve ta hau lo chu vele Justin chu chema zong tura aranga chuakin Luke chu an mi man te lo veng tlat turin atibok lelama chema po lo la tlan ve zelin Felix te inbok kha awa thleng le a achunga lutin an fan kwal vel chuan room pakhata Felix lo om reng chu muta thut mai Felix chu alo la thi reng lo ani chutia Felix la dam reng an mu chuan chema chu thin ur ta hle in chutiang din huna min da tu chu nangma vekini thite chuan a vin khum ta piep mai ma se Felix chu chi chang lova om rengin alo zeng vek to hi alo ni chuti lai chuan putar pa Woodbridge karon lang thutin chema chu silai na ron tina Felix chu in tha atuma wanga khatia omani thu aron shil fia bok an thian ho chu in ti hlumatum chana te chuan aron pu le zel chumi hnuwa putar chu Justin lam tangani ti hrethiamin chema chu tlan chu atum vat silaya aka lo nan Felix chu apho atana mangin Woodbridge chu an volet vea Woodbridge pon
du than tur hre to heklo silai chu daina chua san ta a ase chema chua atum lai tak chuan wood bridge chuan ron nang ching le ta thut mai indor boy chiamin atopa chema chuan ka plum ta nge a ti chon chema chu phili boy noi to main computer lama atruan vat police biak vat chu atum dan ani ma se computer connection chu acha thei meu lo chuti lai chon Justin pon chutlai mun chu alo thleng ve chia bok jema omna aron thlen chuan jema chon lo ka pin ma se a thelte hlo ti chon Justin chuan aman le ta nge a sim dot le a chuan in te lam lo langin Eleanor chuan lek chu chua turin alo ngen ve mek ma se lek ro chuan atum lo bur John sia tha ta ka wang khan ven himna be sein Justin lam chu alo chang tlat ani ti chuan thil om zia ron langin lek hi Felix ne na postcard lo thon tu kha alo ni reng mai lek chuan Felix te chung ko nun dan hausa le nuam tak chu alo thik thei hle a ma se athil te chuan mani nun na hiala lak du tira ring ngai lo lelama jema te lo lang vele in Justin chuan Felix chu ama wangin eng anga nge achua tak ti hmutir tur chuan jema chuan en lui tira jema chuan a che dan chu Felix tu dan ani ngai lo thuan hril chuan Justin chu thinrim tulin jema chu arek lum ta mak in te lama po Paul chuan thisen hlau na sat em wanga adin muna that to lo tak zet thu soin ambulance ko vat adu thuaron soi chuan lek chuan alo ngai poimo lo hle John si ipte tang chuan drugs chu phorin na chokna atana mang turin Paul chu ati tamia Eleanor po chuan peve tura lo te in ma se tumruk chu anei kar lekin ron peka tum lai tak chuan aku chung tang chu alo se chumsak mok mai ti chuan in nor boy chun zomin Eleanor chu an phurna ata atal pi theya tho chuakin lek chu anam thluk nuwa lek chuan alu chu thir zuma tawin a thizui ve ngal bok chumi nuwa lek silai chu lavatin chuan tum lai tak chuan Justin le Felix te chu an ron lang ve hlol mai chu vele Eleanor chon silai chu kapin Justin a dara aka fu nge a ti chuan Justin chu ka hlum tumin ma se Justin chu aron chevele ta thut Eleanor chu titlu in Justin chuan akeya avi sakngal ti chuan rek bet ngalin ma se chu ti lai tak chuan Paul chuan Justin keya tak mai chuan ron vit vele ta sia mai Eleanor po chu tho chuak ngalin Justin a maya chuan asit chu a bom chu pinaron vom ke ta chuai chumi nuwa Justin chu bana phuar ve thungin Eleanor chuan thudik aron soita a Felix in anun na la ka tum chan chu Justin laga thuruk ze palo nei wang lo ni hunkal to lo langin Felix an rui chem na thila July chu Eleanor hian video in alo lak ruk saka chu blackmail na na mangin poisa tam tham tak apa company a chung lut turin a tingal bok chu thua wang chuan a unau pa Justin na hriat ma a ama nu na lak tu malo ni chumi nuwa Eleanor chuan hand grenade chu la in Felix chu a ken tir ta a chumi nuwa bom chu puak ta durin chuti lai chuan Eleanor le Paul chu chema ruang kengin an lo chuak dai to ti chuan tan chuak ta wangin a movie po atop zui ngal ani ole ka video thir tu zong te in sa vai chunga kaloma video dot le ya kanin mule theu don nia mang tha ve kule